January ni he sang ni som he parukan ye hey wani kum thar wai cheli ni ma se roi che lampang re reng ru ru wa lu reng thei lo ni kan wan siam na ma kan kal le ba ri kum thar roi che ni angkha ania mai ro chu roi kan che lam roi che lampang hi ru ru wa lang lo ni tun kum chu helam hen ri ru alan sa chu bagen tui pe tu ren kan kal liam hal wang wang ani sang hi som ni paruk dam ta kamin roi thleng tu kan pathian chu faken nom ro se ti chuanin then khat hian tui pek dan chung chang hi engtin ngen tia to kala thelawa hmuna hen tu ta ma kale en big lawa mai ro chu drip irrigation kan ti lo ro ro ni chon hetiang kan ti dan hi tha ka ti khop mai te hian bial tlang a hianin i drain kan siam vele a ti hian len tin a hian ten kan khop lut zel mai ni karon ti lang zeu zeu to khen thiam thonga hei hi ti hian ta hen kan luan tlang tir lenga ti hian thanglam pang zong zong pa hu kan la pewek don ni hetiang kan ti lawani chuanin pipe hi hau tak em khi lai pipe kan ho tir nang khi klon khat rengot po hi tau khop maya chuwan chuanin hetiang hianin drain siama drain alwan lu tira drain manga hetia tui pek hi sumle pai tam taka sefin ka hriani ke ma mi mal bik hi chuan department du dan hi chu drip irrigation he ni zela mai ro chu thingtlang mi hi chuan kan tlin ve meu thin lo ani ti hian koratangin kan pam chuaka enga mo chen kha chu tatang chuan tian kan luan dar tir tamai ani kan ti dan chu tiang kha ani wow ti mai la o tu nai chu boruak ala wow dawa ma sa chu tiang mu da po chuan kan cheng thei meu lo ni du angin roi ta po kan the talawani voin po thlakhat upa ni to hei zaman tum na sa to lu tuka hei on zam to zo kan chu kan la khu bok sia khowot lu tu kan me lo nang en ten ko tur nga ning phok to thiam to chi lo kan la khu don nge don lo ti tlema mi thiam jok kenya experience nei kan ronang khi mi chakatang khian kan pe khata ad thanga ti khan kan pe khat zela ti hian kan pe khat thla zela ti hian hei chu he chaklam hena lo liam ve tiang hi poilu tu kania kan hre tur chu dan fora huna pe chuna poile jual makina hei chu kan hon huna kan siam tha ang hei ti hian ta hian tu na kan pele me kani pek tur la kan langa mai sia o khi miliam akhianin pam khol kan da ti hian lai hi kan pe photanga ti hian hei ka pek dan hi o hredu khanum thina ti hian hei kat sa lut me ka ti hian hei hi kha huna hei helama hian ti hian khu ten ka kal lu tir zel don di tiang khan ti hian khu lampang among lampang hu kan pe to kan pe masak ma lampang khania chuan ak to ka helam hi kan pe le ang amun hi azau over chu ni rawa mai ro chu ni khata hin kan in pe zo man lawani pipe hi duai na lo te shata pipe a hianin lo te ve duin omani pon adlo bera 75 mm vela lian chu ni sela tui pe ka rang thei de wang ka ring keni hi lo te khata 50 mm ania somnga mm 75 vel chu ni se ho wanga hei tun po hi hotel tuk chu ni chuang lo hei te ve ho thawani mai ro chu du thu sam lo deuh hlek ti thil thu ani hatia ang deuh vek hian ten line kan siama dang po so chu tiang vek chu ni kan ti ni hei voin hi January ni sang hi som ni parukania kan dan fo muna kan kal ngala kum thar roi po kan the don talawani hei a khuna hen lo zam khat vek to meya tuna hian thakhat upa ani me kani heng hi kan din munane hei
ama hi chu a hrisel hmela hei a hna han en te hi chuan engam ran nungin a em ti verte uluk dawen ke en vela ka mulem lo ni chu tia ang eina hnu ma chu hei khat phei ve mup to ni tiang kha kan din hun ani hei kan khu pu ta then kha thian khu hi nge tang kai na ti hi min zot thina ul sam bera ka soi thiam dan tur chuan kan khu hian a vot lu tuk tura venga ten dai hei dai na sa taka atlak tur hi venga I mi thiam te soi dan chuan don fo hi classic thlai ani chi alawa chuwang chuanin khowot hi a hol hle ani nan soi ani tin chu mai pi alama hei hi kan soi du bok chu kan khu hianin ran nung hian a bom lo bi kan hei hei apon a hianin a lo to ve ni kan khu pon a hian hei ran nung hian a bei na sa ni mera he na thei kir che chuai mai a hei tiang hianin a omani hei hei a che khop mai khenge tiang kha adin mun ani hei hei tuna hian om dan ani hei hei khule chukara hla ve don hle ni in ka hria a chunga mi hawi chu uluk daw kan en pona hna hi ran nungina beina om ang hi kan la mu chi alawani tuna tak hi chuan khu hi chu kala support zo kan kai ma mi mal chuan hei khuang thlian ya savai nan tlan em ni khe tam takan ni hei kan nul siam na bul mai kha ni hei ke an phului reng mai ni ke an thlok chuaka ta son an vein sona ta han lo thlok lut le tiang hi vir hut reng mai ni sawa hi makhop mai so savalian pui chuna ron tlan lem lo ma sa sawa hin leng hinan loi ani ta hian tiang hi kan din mun khala ni